Chỉ vậy đấy, dấu tích channel lại hình cả lâu lâu mà chứ. Với lại hình kit YouTube app chúng sang gần rồi nga. Kit YouTube app thì chẳng mấy à. Trong cái nó chú kit YouTube app iman chuan in ifate YouTube and tirin fakna omlowa chuan henge no pangtana boi thak le en chi lo ang chi khan me chuk don lo ni a thakhom me elo en la pakhana chuan in Play Store kalanga YouTube kit YouTube app sisar changa chuan i download anga chuan install anga net amuang deuh lek a install anga open ti metanga general honga tian an play nga in load chungin chuan ta hianin children timo parents ti khan ti la thajoka I date of birth ti chulu tanga confirm nga net amuang deuh lek a chuan Google mangin sign in anga cái chung ka sign in to mangin ka ti lo anga idu father wall entry to lang khanin idu khai thlang to mai don ni kalai ka chu chuan yang khan select anga edu nalaya ka kanarin hong tok mai don ni chuan ta hian I search theya indu angka indu ang TV kha hen theya fakna om velawa chuan enge sexy le lo om ang chi te katin kha om velo tra em ani ka channel hi try ti ni chuan ko ai mi lo like ni lo subscribe lo nia